O tunlai chu Middle East boruak hian Khawvel mipui ngai vena hlo veo maya mani khan UN General Assembly voi somret na Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu khan thuwa soi ni kha thusei tura an kaulai khan an kautran tir khanin delegates tam tak Israel du lo tu le do dal tu te an chuaka kharu matang khan an chuaka Prime Minister Netanyahu thusei lai po hianin member an tam lo khop maya amai ro chu Netanyahu hian thusei tur hi huai sen takin a soi abala du chuang lovan abala pha chuang lova engkhana soya aron tong chua phata khan me baron tar lang le ani kumlama aron tar chua bok kha ania Iran le atho pui a proxy te chenna le chutianga anom na hun map te aron tar chua kania tin tun roma hian Palestinian state recognized chungchang kharon soi zinga khana lian tham polani a Palestinian recognized khan helpol te ati chakani October ni sari sang hele somni pathuma Israel do tu te chetna kha ati chakani thlopna ani ti khana ron dem thu kha huai tak mai na ron tar langani kha tin Hamas te le an thopui sang Iran hnuai helpol sang ti bo ngai thu te huai tak mai na ron tar lang bokani athu seite hi mizo tongin kan handa chuaka thiamang angin kan han ngai thla anga ato pa comment lama kan duang zong te le kan ngai dan te athu soya tangin kan ngai dan te kan tar lang vele vek don nia Mr. President Gaza khopui lungin chunga kan hostage mangai tak chung te ladies and gentlemen nikum khan he podium a hian ka loading to a he map hi Khawvel kalo entir to ni kha o thuilo te hanin zeple lokila kan thre tangin Israel hi ramte takte ania Mizoram tiat borvel chawani a chuti lai chuanin hei ral thom lama hian an sanga economy an sang bo kan threveka nuclear ral thom hial nei ania tuna hian sarkar lian Europe sarkar Israel tran thin tu France te Germany te UK te Spain te ponianga Italy te ponianga chungte chuan Israel hi tuna Gaza a achet na wang hian an do dalta tin han soila adik na chin tam tako mo me Palestinian state an recognize me amaya tutiang chu Israel du lo ber Israel thin rim na cho chuana ani ti te pon soila diko me chutiang ani kara chuan arab ram tam tak muslim ram tam tak hian le sarkar engam moza then Israel chet na hi an du to lova an do dal hani bera chutiang do dal na kara chuan Netanyahu hian tuna hian thu soi me ka nia maro chu thu soi te hingun taken kan ngai thak chuanin atim pha lo hleya athu soi hi apare preple ti zong te pon soila diko me o ngai thak chun jom leila Iran helpol le an thurwal pui an hnuaya an thopui te chutiang ho tarlan na chu hania he exisian Khawvel pumpui remna ati cheme kani kan building hun hetle kan ram Israel omna ti cheturin noibo turin an man hlel hle Iran chuan chaktakin nuclear al thuam program lian tak kha asiam ballistic missile program lian tak kha aduang ul ani kha chungte chu Israel ti boral na mai nelovin United States vauna turle mun tina namte blackmail na tura antin tu ani Gaza atangin yehia sinuar chuan Hamas official te tan thlipui atir chuaka October ni sari khan Israel chimlam a bepui thlak na anron nei Israel nuai bo turin Israel mi te suat turin ma anron la a kan la thai ngel ka ring lo arab thlak khop ani kha Lebanon atang hian Hassan Nasrallah chuan kan khopuya missile le rocket sangte la aron kap lut to a kan mi pui te chu hlau thlabarin an omani Syria rama chuan tol thatu dictator Assad chuan Iran sipai te halo mi khwala lo dong songa kan tan thina kong khar zau tak kha hongani Yemen a chuan Houthi te hian Israel a ballistic missile asatel an kap lut to ti in riat kha heti lai hian Red Sea kama Khawvel sum don na chuti to phania Red Sea tuipuya Khawvel sum don na andang chata chutiang chuan ngol an chu ani chutiang ani chuan kumkal ta chung khan engthil nge thleng Houthi te kan beita a kan chua nizan po khan kan beile to ni kha Hamas terror machine tamzok chutuna chuan kan nuai bo to kan ti ke som to ni Hezbollah kan ti chhetwa an roi tu tam tak an ral thuam da khom na nen lam kan phin dar to ni beeper te pager te in sharengem khathil kha Hezbollah page ania tin minring ro firfiak sang tel chu laya kan keu thlu to
Iran rama asada ral thuam kan ti chia a Iraq rama Iran Said militia te kan ti top boka tin heta hian tunlai din hun hi in hriat ka ring Yemen rama Houthi hruai tu zinga achan ve vel zet tuna hian kan nuai bo to ni Gaza ai he senior te anom to lova Lebanon a Hassan Nasrallah ha to lo boka ni Syria rama asada sarkar paithla kania Iraq rama militia te kha khonge nom tak ole anin hnuk dok rengem ni tin Israel an ron be ni chuan an hruai tu te po an lo thuayang tin Iran sipai ho tu sang berber te lan nuclear scientist lal berber te po anom to lovani Israel in Iran ne na ni som pani chung in dona Operation Rising Lion tia bei pui thlang na lien tak kan kal pui kha hei hi Bible atangala kania ni som pani chung zet in dona kha ania sipai chanchin ziak na history a hian alang ring to don ani kan pilot hoi sen tak tak te kha ne nge anti Iran missile defense te an neutralize anti topa anti chia a Tehran chunga van bo ruak chu an thunu nani hei hi imu ni kha Israel fighter pilot le American B-2 pilot te chuan Iran nuclear enrichment site te chu mai va pan chantir kha President Trump chunga lom thu ka soidua huaisen le thutluk na khautak siam tu ani kha President Trump nen chuan Iran in nuclear al thuam an nei lo na turin thu kan tiamani tin chu thu tiam chu kan hlen chuak ta renga Israel tan existential threat le Khawvel Sawihlawh tan thi na lo tak ral thuam lo tak chu pai chu ani ta ni mi maktadoi telte maktadoi dam tak nun na la thei tu ral thuam lo chu chhumdum cha tak mai vap nen chu tiang chuan ti ri ral ani ta ni ma se pile pu zom tak tak te u kan film khur renga ngai ni ril ru film takin he thil hi kanen thli thlai renga ngai Iran hian a sipai nuclear chakna aral thuam nuclear chakna hi siam tharle atum kan phal tura ni lova an siam tharle an tum hi kan phal tura ni lo Iran uranium enrichment coal kho mang chi an stockpile te po hi tuna hian ti bo thena langai ni naktu ka hian UN Security Council in Iran shekna an siam chu ti to pantum hnai ni in an soya chu tianga thutluk na an siam ani chuan kan sipai huaisen le nunna hlu tak tak kan chan te kha omjani lovena chuak thei ti hi ani chu tianga ni chuan Khawvel history athil makber pola thleng don ti na niang kan la zolo hostage te in lama ron hruai ki ro Hamas nungdama lo omte Gaza City a hian an lo oma chu tuna hian kan zui me kani Gaza City hi kan tuam me kani October ni saria thil rap thlak tak tak Israel chunga thleng kha soinep tum ma se anep lova chu phubalak na chu atop thlengin kan zui don ani chu wangchuan Israel chuan a hna ala zolo a zo tur ani a zo nge don ani chu wangchuan arang theyang berin hei hiti kan du ni pile pu zom tak tak te u Khawvel mun tam zok chuan October ni sari hian hreto lovani ma se ke ni chuan kan hrerenga kan theng hil don lo Israel hin October ni sari hi a hrerengang chumi ni chuan ka hrilang cheu October ni sari kha chumi in hriat reng theinan chuan ka korma a QR code ka bel hi in scan thayang chuta chuan thil in hre thei in phone atang khan in phone ka han phor ula han zoom ula ka korma a QR code hi han scan te u chu tiang thil rap thlak tak tak te a hnule a thil thleng te po chu chuta chuan in mudon ani October ni sari khan Hamas chuan Holocaust juda ho suat nuwa juda te beina rap thlak beran kalpui ani sualna nei lo mi sang kha jani zetan that ngala chungzinga chuan American mi somli chuang zetan tela heta hian ram tam tak ayo sarkar engamozat mi le sa te point oma chung in mi le sa Hamas ten an tha te po khan tela sin an lu te an tana mai che ten pong suala nau te an hala nungchungin an hala ni kha anu le pa ma nau te nungchungin an hala engram huai zo zai nge an ni ti hi engram huai te hian mi jani somnga chuang zetan mana chuta chuan juda suat na hun la ya dam chuak pile pu hlu tak tak te han tu le fa te po khan tela tuin nge Peter Putar te hostage mi hrena tan langai le Hamas chuan chu tiang chu an ti ani tun thleng hian heng hostage mitang jani le pasari hi kan hruai ho angai ani ma se Gaza lungina hian mi somli paret borvel chawan om to a anjinga mi som ni chau chu nungdama om an ni le ngal ni a ngai ania ril tram na ti du da na ni eng an mungai lo boka mi hring ni na an hlowa chutiang shom tak din hmuna chuan an da me kani kan hruai ho nge yangai do na to phleng kan zui don ani ladies and gentlemen tuna hian kan la ti ngai lo thil kan ti ka hril du chewa tuna ka thu soilai hi Gaza mi te hriat ngei turin le hostage ten
ka thu soi hi an hriat theina tur te pawh ani ang direct in loudspeaker in Gaza chuan kan mi ten loudspeaker in an ngai thlak tir mek ani chutiang chuan he ka thu soi hi Gaza mi pui te hriat atan an ti ani kan mi le sa duam tak tak te Hamas tena an man tena an hriat theina tur le beiseina an nei theina turin ka thu soi an hriat theina tur hian microphone in aurin mangin Gaza lam hoin aurin na chu fit ania tuna hian an hremek ani hebrai tongin ka soi masa anga chuta chuan sap tongin ka soi le ang ti in hebrai tongin a soi masa ani kan pasal tho huai sen hei hi Prime Minister Netanyahu ani United Nations atengin life in thu a soi mek ani kan thein hil lo chewa second khat lek po kan thein hil lo cheu ni Israel mi te chu in hnen an oma kan tlulova kan chol lova in vaya kan throi ho vek ma cheu chu anin kan chol don lovani Israel intelligence te malak na bi ko wangi tuna hian ka thu soi po hian hriat ngei ka ring Gazan mi pui te cell phone a live in stream ani bokani ate chu wangin Hamas hruai tu nungdamala omte la chambang ten kan mi le sa in man te tuna hian in chua turan in ral thuam tung ula anwa in somli pariat tuna hian hostage se chu chua zalian ula chutianga in ti ani chuan indam kho chuakang in nunna kan zuang in ti lawani chuan Israel hian aron zui don chewni Hamas hian kan thil phut hi an pomani chuan tuna hian in dona hi atop thaisin Gaza chu sipai hmanga ti bo anianga Israel chuan ven himna thunun na chutiang chuan Gaza chu opzuyanga amai ro chu Gaza mi te hnera helpol tel lo ral thuam tel lo chutianga ro rel tur te hnena chuan Israel chuan Gaza chu apedon ani diktak chuan Gaza in dona hian Israel mi zonga ngong ti in thrathiama mase New York London Melbourne mun tang tam tak ingai tu America khan han cheng chin la angong em chui hrathiam mayang heng zongjong hian keimanen hian enge in zom na nei a chan chu engkim mai kan mel ma te hi mel ma te an ni wanga nia thil dang han ti te ang UN a masaberatan pop quiz han ti ila a chana I hriat chuan ikuti phar don nia zona masaberatan tuin nge America tan thina tlang au pui tu pakhatna Iran panina Hamas pathumna Hezbollah palina Houthi achunga ka soi zongjong khi a chan na ni zona panina American le European mi te thattu chu pakhatna Al Qaeda panina Hamas pathumna Hezbollah palina Iran achunga ka soi zongjong khi enge a chana ni ang ole a chana ka soyang avaina dikvekani chu wangin hei hi ka soi du chu nia kan mel ma te hian rim in ang vek an naya huat na thumun mangin min ve me ka min enani tunlai khovel hi hun kal to nen adang lamna hatam lova tharum thona fanaticism le hlona hun thim kara min hroi lut le me kani mitam tak chuan in van tlang mi pui in kho sakna nun nge ya po khan radical islamist tui pui a phone mek tin thra thei nge yang tu tiang chu a thleng mek ani hi in chung rila khan in thra thei min tan Israel hian a be ti hi van tlang ma min dem tu in hroi tu te khan na ruk tak chuan kan thil ti hi lom om ti in lom thumin thrilasin an kho pui chunga fir fiak beina voi tam tak chu tianga ven him sak tu Israel malak na te Israel Intelligence Service Ropui tak tak te an ngai poimo ziale an fak zia hi arukin min thril fo ti in hrelo mai thei voi tam tak nun na chiar sen lo chan him tu an nia voi khat chu US Air Force Intelligence ho tu hlui General George Kigan na chuan Israel Intelligence min pek hi kan khon khom ngai ta se chutengang tak ti thur chuan CIA ang pol panga kan din ngai don ati hialani zun thaliam ta khan Israel in Iran nuclear facility a bei khan German Chancellor Merz chuan thudika pomani ani chuan Israel hian kan zawayatan na in thoka kan bol hlo min then vai sakani ati President Trump hian throi tu dang zong ai ni Israel le America hian hlo min nang an tok ti hi a hrathiama mel mathumun kan nei ni ti Trump hian a hrathiama ni Iran le athurol puya proxy ten American mi te an thata American mi te an mana chutiang hlo omna chu an thlena American chu hi na hrui hruala ho tumin heng ho hian an kut an vilik khumani ti hi a hrathiama ni American flag ti an hala United States President ha tumna hial te po thlenga voi khat mai ani lovani kha chiang takin voi ni tha tumna Khawvel Sawihlawh tir kha ani nge chung zong manchu pek tur om ti en tir ani lungche thlak takin he hola hroi tu tam tak chuan October ni sare thil thleng dem na kha inau chua puilo ti ka hriani khatiang ani chuan helpol Islamist helpol le firfiak pol ndolo ti na hani second khat chau tiang hian han ngai tu chin te October ni sare Israel beina angkha
America beina han ngai chin ta la firfiak sarkar pakhatin United States ron beita sela chuta chuan American singli borvel thatta se American singkhatvel rubau tabok sela chutiang chu America hian engtin nge tiang le America hian chu sarkar chu adin ve reng rem tiang em chutiang chu ingai tuanga yem ingai tu lo mai thei chan san nei don lo United States chuan chu firfiak sarkar chu ati bawra langa chutiang sarkar chu America tan lo om mani to lo na turin ati baw nge yang hei hi Israel in Gaza ati dan dik tak chu ni Hamas firfiak sarkar chu kan ti bawral mekani an hlom na chu Israel chuan an ngau a phoi sak mekani an hlom le to ngai lawang ti hi kan chianga ni chu a thlen theina turin kan be meka sarkar anga in ngai ve uk tan chuan hei hi an ti ngei tu pon ka ringa ni hetiang thu ka soi hi poi ka ti hle ma se hun kal zela khovel ruai tu tamjok chuan hetiang media bias tak taka thil ti te radical Islam contingency din te chutianga antisemitic angchi mop angte mi puinol pui hu hau pun khom le Israel juda huat nalan tirang chi chutiang borok omlui lui thleng chho te hi thil thleng mek te hi in shome thufing pakhata chuan malam pan har sama se kal zel ro ikal zelan ni chuan atopa chuan kong nuam tak om nge yang kumhni kal da chung khan atamzo ka chuan Israel hian barbarism do no konga peng sari atangin Israel hian machon anayani kil sari atangin Israel chu dawron ani maktak main mi pui poisoi lo tam tak thattu firfiak pol Israel in dawlai chuan nang point min dawani tin nangnin min dema chutiang chuan min soi sela political le legal warfare mangin chutiang chuanin min bayani kan laka hian in dawna in kalpuya chu nam ai o te hne na chuan hei hi Israel thu boy siam sakna ni lo Israel chu dem tur ani lovani kongkabula barbarian nangmani se turte chutiang laka veng him tu Israel hi engwangin ngen la soi sela engwangin ya achiat na tur duwa thu hin la rel ni jihad atanga I chua dan tur chu I hra thei lawang Israel ram in hlan hian Islamist thlipui laka itlan chuak thei don chuang lo chu thlipui ne tur chuan Israel nen Indian angai ni ma se chu itilawa Israel zol nei ten Bible an soilok angin thil tha chu suala I chantir ta sual chu tha I chantir boka hemi chungchang hi chin fel angai ni genocide thu boy dik lo chu labawro Israel chu tumreng wangin civil mi te bay in puwa ladies and gentlemen hei hi in call kal takani in puna ang hi ani lawa in pulo na ang hi ani zokani khopuya in dona zirchian na ho tu Colonel John Spencer ani hi all expert zinga urban warfare a chuanin ton thret nga ber pola ni ang Israel hian history a sipai zong a in civil mi thina titlem turin malak na thlang thin ti hi chutenga kan tia wangin Gaza hianin non combatant le combatant casualties ratio chu 2:1 a in atlem zo kani chu maktak mai na nia ratio niam takani Afghanistan le Iraq anei to in dona ka han thlir ula kha ai khan poisei lo mi pui thi an tlem zok tuar tu an tlem zok tin huang abikin Gaza hi khowela khopui mi pui bit na ber zinga miania le hnuaya mel zatam taka thui tunnel an siama firfiak ten tomna turin tunnel an siama le chunglama po terror tower siarsen lo omani chutianga te chuan civil mi an oma civil mi kara an toma civil mi te mun ma tangin mi pui kara tangin Israel min bayani chutiang chung chuan civil mi thina tlem zia hi han en teu Israel hian civil mi te adima analo theyang berle antor lo dan tur ang berin ma ala in intelligence sang zirchian na le chutianga tangchau chuan ma ala thina ni hengin dona hian Israel in civil mi te thina pumpel nan eng malak nangi akal pui ti en du chuan tuna Gaza city kan thil ti hian en mai ta che Hamas kul pui hnung berber te an kul sang te an in chong sang te abum chiat don hian mi pui te in thiar fi hlim turin a hril ma sa vek thina ni karthum chung zet chu Israel chuan mi pui ta chiar tur text makta duai tel Gaza chuan a thla ka thuzia ka thla ka message a thona ni chuta chuanin a hmalak dan tur te a hril zunia kan sipai te chu an ron lu ma in civil mi te chu Gaza city chuasan turin a ngena phone call chiar sen lo mangte na bia chuti rol chuan Hamas chuan mo sa te school ate damdoi in ate apartment building ate omhun han khuara civil mi te chu chuak lo turin an tia a then an vo bet boka tiang chu thil thlen ani Hamas te chuan silai nen mi pui han vo bet fo thin ani Israel tan chuan civil mi thi zong hi lungchiat thlak tak ani a poi kan tingoi ngoi thin ani Hamas tan chuan an strategy pakhatani tlatani Hamas hian Israel laka natna propaganda war nei na civil mi te chu a manga Mishing po a mangani in pen nanan mangtatani
chu Hamas ina min do dan le min do dal dan min be dan ani tin khotlang media ina an be le an outline le an headline an da te propaganda war an kalpui dan te hi Hamas ina an du dan ania amai ro chu Hamas te hian vo bet ma se Gaza mi noi sari borvel jet chu safe zone kan siama in him na mun tura kan ruam mana hian tuna hian an om to an tlan che to ni tuna chuan zona olsam tak ka zo du chewa zona om zanei tak mai genocide tu ram chuan a target nia soi civil mi puite chu atina em natna atangin chom dolna har satna atanga tal chok turina pui in ringem ni genocide kan ti ni chuan mi puite in thiar chok turin engwange kan ti kherang be pui kan thlak donin engwange mi puite kan hriat lok tir ma sak kherang ni mi puite chau chu atir kan tuma Hamas sian an mani chu chuak lo turin an vo bet zo kan ni hi hein hial na hi dik lovani genocide hi kan ti lova population wholesale slaughter nen inte khina na jiau khan juda te chu chuak turin an himna tur lama kal tur le chuak tur khan an tiam ni khongai takin an mani an le wang le an khongai wang khan mi puite chu in thiar fi hlim turin an tiam ti te in ngai to em midang te chu an tiam history han enula genocidal hruai tu zong te mi pui ti du da tinom na tu suat na kal pui tu hruai tu te khan khatiang khan an tiam an ti in ring lo an tingai lo wani hetiang hi tuin nge ti keni chuan mi pui te chu in thiar fi hlim tur le an himna mun pan turin kan ti a be pui kan thlak donin kan hril lok ma sabok ani dik tak chuan thu dik chu in lu chunga hian om reng ani Hamas genocidal terrorist organization te an thu puan le an kaldan phung zong te juda zong tha vek tur ti chu an rin dan le an pom dan an injir tir dan ani a hei hi genocidal organization ani jok lom ni ti hi in hria tangai ni hetiang hi soi chu ani tlem le civil mi te tan har satna atanga tal chuak tura thei top chu tu chu Israel ani longchol na hmuna te kan phur khoma tiang chuan kan ti Israel hian Gaza mi puite chu tumreng wangin ril tram taka ti hlum tum ang le chu tenga kalpui ang chuan mitam takin min pu bokani hei hi thil ni zathlak takani Israel hian tumreng wangin mi puite a chom zo kani indona kalpui atang khan Israel hian Gaza hian ei tur le chom dolna tam taka pelut towa ei tur le tan puina ton mak te doi ni zet a phur lut to zo ka sin chu Gaza mi pa mei chia nau pangte chu tiang tan chuan ani ya ni khata mi pakhatan calorie sang thum ve lei tur semmang zel kan ni a hei hi Gaza tramatla ti te hetiang hi Israel pu chetna atana an phua chopani Gazan mei ei tur nei lawan om mani chuan Hamas in an ruk wangani Hamas in an ruthina ei tur an lo roka an lo lambun thina an khol khoma chu indona tan sum tho chuana an te an mangle thina ni an thrala tiang chuan ral thuam leina an te an mangle thin thlama sa khan UN point Hamas le ral thuam keng pol dang ten trak za somret panga chu an rubo ti an pomani kha chu thil ni dana ni zo ka ni Israel ti boral tum tu le ti hlum tum tu tramna le thisen manga Gaza a malatu ang hiala min ngai tu te hi middle age a juda de thisen sor chuak tu te ai khan an nep jok chuang lo an thalo zok hialang chudi lai chuanin antisemitism hi athi tonin soya chutiang chu thil diklo takani Khawvel huapin han enila khopui rang ate Israel do dalna huat na antisemitism chutlang au puyania mi pui pung khom ten chu chuan lan tirani chutiang ang hun choron kir le me kani thil dang soi ka du boka heng antisemitic thudik lo vordar tu te hian kentel nei zel boka tun hai thlai nga moza chung khan Canada te Australia te Britain ate France ate Netherlands le mun enga mozata juda den beina na sa takan to kani America ra ma nge po hian Holocaust atanga dam chuak Peter pakhat chu Colorado a thalak te hal hani kha Colorado a be to bokani chin Washington a Israel embassy atanga nu patuak thar mel thatak tak te kha Holocaust museum ma nge khan ka hlum han ni nge a President Trump administration hian antisemitism ripui leng mek hi adova adu lo tak sita hi hilom om kan ti tin heta hian sarkar tin hian Trump malak na hi kan thlopa poimo bok judate noi chimile in tha hian enge hlok puina in nei ma se chuai chuan mitam tak chuan akal zong in an tia tunkar chung khan France Britain Australia Canada le ramdang hruai tu te chuan Palestinian state an poma hei hi dilkil nei lawin an pomani October ni sari a Hamas in thil rap thlak tak an ti hnuwa he thil hi kalpui ani chuni chu Palestinian mi puiza som ko velin an faka chu ka soinon le ang October ni saria bai pui thlak na kha Palestinian za som ko velin an thlopani October ni sari tiom je hi ngai thatu ten kan lo hret lo takin sanghele som ni pathum October ni sari khan
Palestinian le atho pui Islamic Jihad te khan Israel chim lam kha an be thut maya boru ka tang te tuipui tang te leilung atang te nan lu ta tiang khan an mu an thata an suwa sama an hala mi zan hi somnga borvel jet Gaza lama an rubo boka khamini khan Israel lama Israel ram chunga khan mi pui le pui soilo sangka jani jet an va thata ni kha thila tanga tun Gaza buena po hiran chuak ani nge kha October ni saria thil thleng kha an support an thlopa an loma inchunga te an zaya bati te an chia Gaza te Judea le Samaria te le West Bank ate ngai po ani horror 9/11 dang US hina chetan to 9/11 thil thleng ang chia kha Israel khan kan to ka khatiang thil rap thlak pom tu sarkar chu tuna Europe sarkar hian an recognize ta ni chu ole heng hruai tu te hna hian thu cha ka nei hele firfia khlo amber ber ten ithutluk na chuna satakin an fakdona ithutluk na isiam lai khan kutan beng ani thil diklawi te ni ithutluk na za thlak tak hian juda te chunga hriam lek turin misual ho te tan fuina thu isoya firfiak ten kutan beng ring ani hemi omje hi France le UK le athian ram ten Palestinian an recognize sungchang kha asoi mek ani hei hi in zawaya tana mol phona chin chian lang sar takania mase minute khattal han kha kola Mr Prime Minister tin min thril thina minute khattal ngakro two state solution hi kan ringa chuta chuan Jewish state of Israel chu Palestinian state nen inrem na zongina omdon ti po hi kan ringa ni ti in Netanyahu chuan asoi chumi chungchang a chuan harsan na pakhat chawa oma Palestinian ho he solution hi an ring lovani an nei lo an du lo ani jok mang chu Israel bula state an du lawa Israel rambula an du lawani Israel rambula ramzalena khatia indin chauka an du lawani Israel aya Palestinian state an du zo ka Israel hi an du lawani chutianga inbang henga ramhran sarkar hrana lotling taka din chau hi an du lawa Israel ve hi an du lo wangin hetiang hi kan thleng ta ni Palestinian state pe kan ne piang in emo Israel na buena ti tople judaram pom tura ti ani piang in kumsom tam tak chung khan hetiang hi an lo hnol zel bokani chu wangin an ram territory pek an ne piang in min beina nan phang thina dik tak chuan effective takin Palestinian state an naya Gaza chu state chu engtin nge anti remna coexistent omem ani lo min ron bei fowa enge thil thleng chu in hriat vek kha kan khopuya roket an ron kap lu ta kan fa te an thata Gaza chu terror mun pui helpol mun pui le anin kui trena mun ani chutarang chon October ni saremi pui suat na ang te po kha an ron tia chu tiang chu athleng ani heta hian thu dik hria hria tan nuam lo khopang Palestinian ten engram ri po a judaram an hnol chun jom zel hi kumzabi khat chung zet khan buine thlen tu lo ni to akal zong zelin an che a Palestinian state lo wanga ni lova Juda state wangin buina an siam ani tin thil dang soi ka du he judaram hnol na hi Hamas tan chawani lova Palestinian Authority moderate tia soite tan po ahman thaya Palestinian Authority hian juda te thanan firfiak te poisa an pe ti in hria tangai firfiak te hian juda an tha tampo le Palestinian Authority hian poisa pe tam thin Palestinian Authority chuan an sarkar building an van tlang hun le an school mangin an school minga juda mi tam tak thattu mi an vua chutiang chuan an hming an choi ti ra martar rangin an choi moi thin Palestinian Authority ti hi West Bank a Palestinian sarkar tuna mamuta ba sakai roi sarkar a soinani juda thattu te chawni lovin Christian thattu te po poisa an pe a an choi moi bokani Taylor Force ang Christian American veteran Israel rama Palestinian firfiak ten tharum manga an thang kha anom trewani mase chutiang chu kan hre thina Palestinian Authority te chuan siam that ani tur thu min tianga min hril thina tin tuntrum chu Prime Minister adang don ani ti dan tharin kan ti dona hei hi danglam don ani Palestinian Authority hi chungril thlengin siam thatani yang an ti thina ma se thlengai lo ani na taka chuan Palestinian Authority hi chungril atangin ange ta eruk na mangin aroi mekani kumsom hi chungjat chu in thlan an la nei lo Hamas ti ang bukin zirlai bu an manga chu an textbook chu ai nang chia an fa te juda huat na an zirtira an textbook chu juda huat na ina khatani Christian te po anti cheme ka andau dala han nek chepa iswa pen na mun Bethlehem chu Israel thunun na noya a omlai khan a chunga cheng za somre chu Christian an ni mase Palestinian Authority in thunei na an chan hnuwa chuan chu za a som ni noya atlan hiam to heng mi te hi state pek idu te an ni heng mi te hi antan rampek idu te kha an ni ithil ti hi October ni saria mi pui thina le suat na tam tak kalpui tu fakna ani ti chakna ani
chung fir fiak te thlopna lan tirna ni October ni sari nuwa Palestinian te nena Israel tanga mel khat vel le kalha state pek chu September ni som pakhata New York thil la thlena tanga kha New York thil thlenna hmuna tanga mel som pakhat vel la al qaeda te nena state pek ang vel ani ithil ti hanti vel hi hansoi zawle lokila tuna thusoi mek hi France UK le athian tena Palestinian an recognize chungchang kha ala ni mekani hei hi sheer madness ani maktakani chutiang chu anti lawang kaini pon kan ti lawang US pon New York al qaeda chetna atanga mel khat borwel le ka khanal qaeda tan ramadin don lova chutiang che chu kan ti tur ani kaini pon kan ti don big lo chu wangin heng Palestinian pom tu te tan hian thu cha kan nei ni Israel chuan fir fiak tan ramdin kan phal don lo Israel thisen chuana turin chutiang mel matom buk le mel mahmun nget chu siam kan du lovani media lama thil dik lo dar mek te chutianga Israel soisel na le pumo na dar mek te po hi in riat thia mangai he thu hi ka mingemo ka sarkar mingemo choni lovin Israel mi pui zongjong ayo in ka soi do ni kum khan kan parliament a Palestinian state du lo na dodal na chutiang chu oma eng result nge ni in chu duem kan parliament member za som ni jinga hian mi som ko pakwa chuan an du lova tin mi pakwa chawin an thlop bokani adu lo tu te chu za som ko chuangan ni chu wangin Palestinian state ka dodal hi ka policy emo ka sarkar policy emo ani mailo Israel state le ami puite policy ani khotlangram hroi tu te chu pressure noya in omani mai thei thil pakhat ka tiama cheu Israel chuana tilawang hindu danang Israel chuana ti don lo Israel in Iran fir fiak pol an ne na hian kumhni kalta tang ai tu phak lo remna kong a hongmek zokani Syria ram chu tuna hian la kania kumsom tam tak chung chu Israel le Syria in kara remna turin tuna hian thuthlung om ta me ka sin voin hian Syria sarkar tharnen in biakna tak tak kan nei tranta a Syria thu nei na za tur le Israel himna te hebiala mitlem zok te himna Rus mi puite himna turatan pon ruwa manna kan siama tiang chuan mala kan itani Israel ramdin tira tang khan juda le Rus te una wania ral thu munan dawa antisen afar tlanga tiang chuanin Israel special force a no pangte ya commander kan ilai khan ka thian ro pui tak tak Rus IDF veteran hoisen tak tak te Salem Sufi te chutiang te po chu antelani chu wang chuan Rus ho chu jihadis ten an tha lai kan mu thei to lova Israel po chutiang mi pui tha chu ti to pangaya Rus mi pui te tan hen kan pen chuak dona Syrian an tuna hian inram na nei turin roman na siamani Israel le Lebanon in kara po remna om thei boka Lebanon sarkar po Israel en in biak na dik tak nei turin ka ngena ni Hezbollah ral thuam ti bo antum thu Lebanon po hian an puang fowa hei hi lom om ka ti hle mai ma se tong kama in thil ti hian kong ro su zo ka chu chu kan lo thlir turani Lebanon hian Hezbollah ral thuam ti bo turin malak na dik tak le nget tak akal pui tak tak ani chuan remna om thei don ani ti ka ringani chutiang ani ma chuan kan in ven na tur le Lebanon rama in ka haina siamte din mun dik tak vong ring turin chutiang ani ma chuan Lebanon a hian kan ti tur kan la ti dona in ka hai hi bo chhet ani am ti kan la en zui reng don ani kan tumber jo Hezbollah thil ti dan en fia mai ni lovin in ka hai bo chhet na athlengem intiklai po in hei hi kan vil reng don ani October ni saria tanga Israel na ti dan che chu ani ladies and gentlemen ni thim tak pakhat October ni sere chu thil ra phlak tak te chu kumzabi tam tak chung khan Israel mi te chunga hian thleng thina saltan na atanga voin thlengin chu ti du da na chu Israel te chunga hian lekani thina ni juda te chu shom takin an siam an tha thina midang te hum himna zongin sarkar danga te midanga te hum himna zongin kan wak waya chutiang chon hun kan mangani Israel ron pian chhuale hian minti boral tu te thil ti hi ati chol don ti na ni lova chutiang thil tum te chu tuna hian ala om ranga kan dolet theita ti na ani chu chok to barni saria tanga Israel ina ti dan che chu ani ta a kan fapa te kan fanu te kan pi te kan pu te sakai baknai ang mai in heng helpol dolet hian an cheta ni kan sipai huai sen tak tak te chuan ani uniform an ha indona huna an tlan ngalani tun ma a juda tha za vel local to te mu mang ang mai in tuna hian ral thuam fam kim nen kumsang thum chuang jet kan ram mangai taka kan om na te herama hian jalen taka kan om tum na te independent state nia sarkar jalen ni kan tum na te mani inven na tura sipai nei kan tum na te tin kan namta na thil engemo tak ni tum le ti tuma
ruwa manna kan siam le du thu kan sam lai te mi hring zong zong hlok na tur ma son na fin na le thil engkim siam chhuat thar kan tum na ang chi ril ru te chutiang kan bei seina zong zong ti mi tum chuan October ni sari khan Israel mel ma te chuan ma an ron la kan eng ti mi an tumani chumi thena tanga kum ni nuwa chuan Israel chu a ma ai na eng zo ka tumru na le Israel chakna chu a ma ai in a eng to zo ka kang to zo ka ni pathian tran puina in chu chakna le chu thutluk na chuan ne na min chan tir me ka hausak na le malam hun rem na du om tak bei sei chungin tuna hian kan cheta me ka ni ole kha tichena khanin Prime Minister Benjamin Netanyahu thu sei chu han du to kela soikim lo zeu zeu kan na ya kim thlapa soi tur chuanin huna du rei viau maya athu sei then khat kha le kim lo zeu zeu ka nei ti kha kan hredon ya ole ti khanin Middle East boina al chhome ka niya Europe ram than khaten Palestinian an thlopa Palestinian ram an recognize ania hei hi Israel chona du lo tak zeta tuna thu soi damber kha Palestinian pomtu sarkar atong khum na te poni kha khovelin an do dal chungin hoisen takin UN in puya kha tiang khan ron tong chuaka athu soi ma khanin ram engam moza chona thu soi ngai thadu lo khan an chua san hani nge nge a tin athu soi na New York khopui kotlera te chuanin Times Square ate po mi pui tam takan pung kho man te ne hu athu sei du lo na protest an nei a chutiang chuan an zimup mup bok ka nia enge he nam hian kal pui zel don Middle East a hian eng thil nge ron thleng zel don ti te po any Christian te he chuan kan ngai ven viau maya bikin mi chu Christian te Middle East lama bikin Israel lama thil thleng ang chi Bible ne na in mil chho viawe ti ang chi te tuna hian ri chhole me ka nia Israel chu nam zong zong in tuna hian an nor ron don time ni Israel chuan doron don time nei tiang chi te po ti om chho hania mar ju kai ni chuan in Bible nen he thil thleng in mil chho ve lam ang khan in kan soi lem lova tuna thil thleng mek ang kha kan soi dan chu ni maya kan ngai dan le kan lo riak dan chu eng po ni sela kha tiang kha thil thlen dan ni eng po ni se kan du tok le phutanga khovel thil thleng thar ber in dona thu thar te ram bel buena te kan ngai thla sel don nia Zawain mang tha le vek ole